Party rawn zawm thar te vawinia awm tura beisei an ni a, amah chu kan ngaihthlak ang khan hei hming ziak ringawt pawh hi mi 23 ITI Unit Congress Congress Unit atanga rawn lut tur hming kan nei a tah hianin a thanpa phuahchawp mai ni lo. Mahse kan ngaihthlak ang khan vanduaithlak takin Chhiat tawhna avangin an rawn kal thei hlawm dawn lo a ni awm a. Kum bulah Pathian kaihhruaina kan dil a, Pathian kaihhruainain tun hun min hruai thleng hi kan theihna avang a ni lo a, Pathian zahngaihna avang a ni tih kan hria. Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ram leh hnam kaihhruaina kawnga party anga kan hmalakna, kan zin vei vahna te leh inthlan nikhua kan campaign kualna te Pathianin min hual him a, vawinia hmasawn zawnga kan party min hruai a. Hei kan hriat angin Lairam District Council member inthlanna te pawh kan beisei aia tam te pawh kan ti thei awm e. Thenkhat te chuanin pathumna hnuai tak kan ni leh ang te kan inti a nih kha. Amaherawhchu Pathian hruainain member 14 kan contest ah kan ngaihthlak ang khan member pasarih thlantlin a ni thei te kha Pathian min hruaina duhawm tak a ni. Chutiang chuan vawinia kum tawp, kan party kum tawp hi Pathian hianin tha zawngin min kharsak dawn ni te pawn a lang a. A lawmawm tak zet zet a ni. Hetiang dinhmuna kan din theih nan kan hotuten tha leh zung, sum leh pai inseng sovin mahni hnat tul kalsanin party tan hma an la a. Tichuan, vawinia chuan kan sawi tak ang khan hlawhtlinna te kan inthlanna kan neih tawh a. Local Council ah te leh hei vawinia Lai District Council ah te hlawhtlinna kan hmu chho zel a, mahnia by election kan neih ah pawh khan Central yma hotu pakhat chuanin tiang khawp hian inhniam a inlang nang a, candidate in nei tha bawk a, in vote share kha a chhe lo a nia, ruling party an awm a. Mla sawm nei in an contest bawk a, Central a sorkar bjp party candidate an awm bawk a, chutiang karah chuan khatiang zat vote share in nei thei kha thil ropui tak a ni a ti a, a lawmawm hle in ka hria. Tin, vawinia hian Lai District Council inthlanna kan hlawhtlinnaah hian Kan mla neih chhun Pu Singun Lian chunga hmalakna, thahnem ngaihna, sum leh paiah pawh nasa taka insenso-na te hi sawi hmaih chi niin ka hre lo a, ani hi kan chhuang tak zet a, chakna leh finna petu Pathian chungah pawh vawinia hian lawmthu kan sawi a ni. Ro khawlhna dang a awm loh chuan zpm party te nen Lai District Council ah hian sorkar din turin kan hotuten hma an la mek a ni tih kha kan puang nghal bawk ni se langin tin kan ngaihthlak ang khan he sorkar thar lo piang tura kan member tur te Congress party atanga MDC thlan thar te kha party hlanna te leh certificate hlanna lawmpuina thawhtani chhun dar 12 helai hmunah hian Pathianin rem a tih chuan kan nei leh dawn a ni. Kan hma lam hun kum 2026ah pawh Pathian malsawm tlakin inlungrual takin Vawinia hian Congress Party member Zoram Pumpuia mite thawk ho zel turin kan sawm bawk a ni. Tin, keini hoten Lalpa awmpuina leh a hualhimna te kan dawn mek laiin he khawvel hi kan chenna tur kumhlun a nih loh avangin kumin chhung hian kan hotu duhawm tak tak ten chatuan ram min pansan ta erawh hi chu vawinia hian kan ngaihtuahin Kan ngaihtuahna te leh vawinia rawn kal te hianin kan pangkhing kan intiin a lunglen thlak kan ti tak zet a ni. MPCC Headquarters bik atangin kan hotute Pu Donald Sapa Tlau, Vice President MPCC leh ex-MP te, Pu Lalhruaitluanga Bawitlung, General Secretary MPCC, Pu Zosanga, Secretary leh kan hotu dang engemaw zat MPCC a nihna nei ten chatuan ram min pansan a. Lungdei District Congress Committee Adviser leh chhim lama kan senior leh kan hotu Pu Sanghlira Kawlbatin chatuan ram min pansan bawk a. Vawiinah hian an chhungte kan tuarpui thar lehin kan hre rengin party an kalsan ah hian an hmun a zau hle a ni. Tawngtaina keini ho hian kan hriat reng a thawm e. Tin, heng bakah hian kuminah hian thingtlang lama kan hotu pawimawh tak tak te pawhin chatuan ram min pansan a, mi engemaw zat tin Tiang hian kan party te chatuan ram min pan san a ni. Vawinia hian anni ho hi pawh kan hre reng a, kan tuarpuiin an chhungte Pathian awmpuina leh thlamuanna kan dilpui bawk a ni. Tin, Pathian awmpuinain dam takin kum thar kan thleng ang a, kum bul atangin Aizawl Municipal Corporation Corporator thlanna atan hma lak nghal a ngai dawn a, chumi atan chuan kan party candidate turte chu kan hotuten an ti fel khat tawh a, Pathian zara damte kan awm a nih chuan January ni 12, 2026 a Bhawan hawn hunah hian Kan candidate tute chu puan theih kan inbeise a ni. Tin, Pathianin ram a tih chuan nichina kan sawi tak ang khan Lai rama kan MDC thlantlin te a tukah hian a thawtaniah hian lawmna kan neihna turah khan kan party hotute tam thei ang ber anmahni lawm tura kal turin vawinia hian kan han insawm nghal a. Tin, vawinia hei Kan party rawn zawm thar tur te kha lo kal kan awm em aw? Kan awm lo nih pawhin vawinia kan ngaihthlak ang khan unit ah enrollment an ti vek tawh a, Bhawan ah party anga inlawm luh lehna nei duh a, mi 21 hming an rawn pe a. Kan chhiar hrim hrim ang e. Party dang ten kan phuah chawp emaw an tih palh takin ITI unit atang Congress a lawm luh tur te Vanlalliana, Lalbiakthari, Thantluangi, Vanlalhlana, Lal Lalthlenpuia, Laldingheti, Lalnunpui, Ramdinthari, Rengzikpui, Lalrinzuali, Lalthazuala, Lalremthangi, Vanropuia, Lalruatdika, Chawngthanpari, Lalmuanawma, Lalzuimawi, Lalhruai Chhungi, Lalchhanhimi, Malsawmtluangi, Lallawmkimi, Thangchhawni, Lalremtluangi te an ni a. Vawinia inlawm luhna hun kan nei apianga ka sawi thin chu Mizo ringtu Kohhran mi kan nihna angin politics kan khel a nih chuan Keini ram angah te hi chuan Congress party hi kan awmna mai tur ni awm tak a ni. A chhan chu kan ramah hian party dang chu mnf te, tunah ruling zpm te, bjp te leh party dang te nau deuh zawk PC te, Khatiang kha an awm a. Bjp chu kan hria a, kan rama, India rama chanchin tha la hre lo te hnena kan missionary ten an puan khaptu, min khaptu te an ni a. Kan ram danpuiah za sakhaw zalenna tih hi chuang mah selangin sakhaw zalenna nuai bo duhtute an ni. Chu mite chu kan ram atang pawh hian mnf, Mizo National Front, te ang te hianin an thawhpui a, tin zpm pawh hianin official taka puanna leh inziah luhna nei lo mah sela, An sum leh pai hmangin an campaign a mla in thlan khan tin an MP te pawh tun hnaiah bjp supporter te Delhi a inhmuhkhawmna ah neitu chan chang takin a tel ve a ni tih te kan hria a. Chutiang zelin Mizo mipui Kohhran mite hi chu La zah deuh lo se lang chuan hei ai nasa hianin an intuk luh hmel a ni. Chutiang te chu kan rama party dang awm dan a nih avangin ringtu Kohhran mi kan nih chuan politics a kan awm duh nih chuan Congress party a kan awm mai hi a fin thlak a, kan awmna awm tur tak pawh a ni a ni. Chutiang ang hria a vawinia ITI atanga mi 23 lai mai min han chawm thar kan nei te hi anmahni awm lo mah se langin vawinia hian Congress Party President ka nihna angin Congress Party-ah lawm takin ka lawm lut a ni. Tin, vawinia hian hei kum tawp kan thleng chho mek a, hunpui kan thleng chho mek a, naktuk te chu chawlh lo niin chawlhni te lo tlang a, thawhtanniah khan kan programme siam hnuhnawh MDC thlan thar te lawmna kan nei dawn a ni a. Chuvangin vawinia hian helaiah Bawan khana programme a nihna angin vawinia Zoram dung leh vang chhak leh thlang ami vawinia he hun hmangtu zawng zawng te inchhung te nen tamtlang leh hlim taka Christmas leh kum thar hmang turin ka duhsakna ka hlana chu ka lawm e.